Lanar si USA thir tu te in zawa in lom takin chubai ka buk le cheu tuntuma po dan moi kan ron chin zom le anga pathian kan biak huna dan moi pathian biak in kan kaldona kan ti tur ti lau tur film khor tur te kan soi hau to a ti chun khom hroi tu ten kan set tur poimo te kan soi hau to a praise and worship hroi tu ten ti tur ti lau tur te kan soi hau to a ko han thu pong tu ten ti tur ti lau tur te kha kan ngai kha hau to ani zanna hian pathian biak in ne na in kung kai deuh soi tur kha kala nei nu la ma ro chu tlema han da a thil dang han septel kha ka duwa zanna chon mi na kan len huna kan ti tur ti lau tur te zane hen soi tha in ka hria a hi pasari koron soyanga eta tangin zir tur te kan lo nei chuan kan hlok pui theina tura ka rin karon soi don ani ka video hi min lo like saka min lo share subscribe thei chuan kalom tak kalomang kalhok na tur chu ni lo ma se mi tam zokin kan lo en thei chuan kan hlok pui chuan keipo kalom anga chuan min lo subscribe chuan ka laptop hi kala siam man ri lawa hei hun kala nei lawa that huna chuan video reaction te news te kan update zel tura ngai ang zanna chuan kan set tur poimo mi na kan len huna kan set tur poimo pasari zinga pakhatna chuan kanwa len na tur te an in kan thleng don ani chuan an om dan khatlema an beng chit deuh kha tha chung in khom na an nei lai niam chuan chung ko an lo in hau buai lai niam chuan thil poimo deuh an lo meeting lai aniam ti te khatlema han ngai chan deuh kha atha a chuan engemo thil dang poi a om lo ani chuan bel han me a chuan bel me zo vele ke ma ni kha fi dewa lang thei tura din tura ni in chung lam tang an ron en vele an biruk zuk lo tur kha poimo nau pang hel deuh hian tiang hi an khoi thina chu kha ke ma ni kha fi dewa lang tura din tura ni chuan bel nei lo ni chuan kongka ki ke mo tlema o han thian deuh in mo kha tiang ti tur kha tha chuan ti kha tha chuan ram changkanga om te tan phei chuan phone atanga appointment siam masakha atha achan chu hun kan nei lo ema chu wangin kan hun nei kem te in kara leng tur kan ye wangin in sil themi alo kan waleng top ani chuan kan len na te kha kan wati boi thei a chuan ke ma ni po mi kan waleng topan lo om lo te ni chuan thil ho dewa in ti thiam lo te kha thil ol ani chu wangin phone atang appointment siam masakha fin thak zok kapani na chuan an in chung kan thlen vele keno na an nei ni chuan kan ke kha kan not ve mai anga chuan slipper te phekhok te da na an nei ni chuan ta khan da ve mai tur ani kan the tur poimo deuh chu mi then kha chu ta hen kan film khur lawa in kan thlen vele kan phekhok le slipper kha kan du kan da nga la mi then khat phai dewa an lo ti phai sa an chunga phekhok te slipper te handa hanti bal sak le ngal kha chu mi te thin urna kan chok chuang nga la ni ti kha hi kan thret a poimo a chuan mel him deuh mel kha put athang chuan thuro an ti lo chuan an din ma sakha tha computer te phone te tv te kha nei tu te phalna tel lawa wa khoi rongot kha chin lo tur aniang chuan kan dai kal a chuak lu tuk ani lo chuan ei le in an lo ei lai te ani chuan in sum phram kha thang chuan hei kan nap te chil te engemo ten om deuh tom nop deuh te kha chu an ti lo thram kha thanga chuan zuk le mom ti mi kan lo ni ani chuan an chung ko om dan kha an en thiama ka ti hi poi lowang nge zel zumi kan lo ni phei chuan hei mi bedroom zel han zuk te kha chu amoi lo thei room than an nei yem ti te kha an en athanga mi na kan dai kalani chuan fai te wati fai tur kha aniang chuan ta hian ram changkanga chuan mi na kan len hian phekhok phel hi adu lo hian tam zok achan chu kan phekhok kan phel chuan kan moza kha lo ui theya kan ke kha ui thela kha khami ui kha an carpet ta kan tat rim chia khan du lo ni chu wangin phekhok hi ka phel don lo ti kha han zo ma saka phel ro an ti chuan phel du su an ti chuan phel lo kha tha a thei ram chuan a thaber chu hei shoe cover hi kan nei chu hei ni kho thalo car te ni chuan mi na kan leng don ni chuan khami shoe cover kha
han ken ka su cover ne na in chung kan lu do na han bun zok kha thil moi tak ani a pathum na chuan kan tong kam kha i kan film khor apoi mo via wang mi thil nei te wa soi sel saka và an khum vak ai chuan mi thil le kha thai mo thalo emo moi taka wa fak thiam tu ni kha a tha nga chuan mi te kha deal chut dewa mi zo vak kha chin lo turani amai ro chu mi ina an thil an zot che u ani an zot che ni chuan i thil riat kha i riat anga soi mei tur kha a thang chuan kan thian te awanga waleng kan ni chuan kan thian te chau kha vakom lavin kan thian te nu le pa imo midang te nom ni chuan an ma ni ne na hlim dewa in kom thei kha a thavia wang chuan hei kan rui lai hei hi chuan mi ina len lo kha a thavia wang a palina chuan eile in a hian kan film khor tur hi om le a kan valenga kan len na ten eile in tur an lo chop ani chuan an mani ei ma khan lo ei ngal tur ani lo kha an mani an ei nga chuan an ei nuwa khan ke mani kha kan ei veang chuan ei zo phet tum lo tur ei zo tu ni kha na tum lo athang chuan po na tanga mani thil lei han ken na in chunga mani chowa va ei ti te hi a nau pan thak le tok hang te hi chin lo tur ani chuan hei nau pang nei te tan chuan kan film khor tura tha em chu mi in kan thlen ve le mani u nau te po ni se teng hi thil hau dewa kan ngai te hi in ti thiam lo na hei a chuak thina chung chu enge ti chuan mi na kan thlen ve le kan nau pang hau te hin mi fridge kha an hong an thil du zong om chuan an langal mei thina ni kha ti lo mi atur ani chuan nu le pa te pon mi na kan leng don ni chuan kan fa te kha tha dewa cha tur ani in real drama thil ei turin du ani chuan min rin ma saro u kan ti anga chut mi nuwa nau pang hau te kha tha dewa en kol hril hriat ma sa kha a fin thlak ti kha ta hian ka soi du ami na kan len hun hian kan nau kan fa te hi en tinge kan en kol ti hi kan chung ko kan en kol dan hi at lang du khop mai he hi kan film khora tha pangana chuan midang soi chet lo tur aniang ten kha chu hei mi that lo na soi chet du wanga waleng sim hian om thina tro hei mi in chunga mi that lo na le lung oi lo na va rel vaka thin urna vat ti thlak rungot kha amoi lo wa thalo em ani ba ka keima ni le keima ni kha hei kan in ti hiam kan ni na kha mi ten min ngai sang don lo mi a big takin hei thu war lutuk mi chapau ti te chuan mi that lo na ringot buai pui ti te hi tu man thu tha an phui ngai lo tu ma pon an hei enga ma an ngai lo khatiang mi sing kha chu wangin keima nin kan lung oi lo na mi ina kan varel vak khan keima ni tan thil thalo kan in siamani ti hi kan riat atha a chuan mi te tong laya lo in rol vak am bidang soitur om lawa ma ni kha wa speaker ni khatum lo turani mi na kan len huna chu athang chuan parukna chuan raideu len lo turani an mut hunte darkar na te en thiama chuan a thei ram chuan teenager nei ho mo teenager nei to te chu hei game kurupa game khel du wang mai ya in leng zan dar som pan ni jing dar khat khang in leng te hi kan nei thina hei hi nu le pa ten kan fa te hi kan hril hriat a thang hei hi thil moi lo deuh an ti thina ni chuan tv an du mai mi in a rei deuh len ti vel te hi ti lo tur aniang kan len le hun an be sei ngei tura ti kha a thavia wang an nin ma ho vat kha a tha chuan kan ho donin hril masak turani hril hramia lawa an hriat lo hlana lo ho zuk te kha a fin thlak lo ani chuan a pasarina chuan kan valen na thil thar te an lo nei ani chuan an leina te zo a chuan engtin nge hi in siam ti te polai te wan zo turani chuan an ma ni thil nei atang khan ke ma ni pon hlok na kan lo nei ve theya ti chuan
en ting nan hey floor an lo update emo curtain an lo update emo bedroom an lo update emo ani chuan hey hi engzat nge in pek khoya nge in siam tir ti han zo ma saka until riat kha kan riat aya tau deuh an lo ni chuan avapoi vemin hei aya tlomin ka ria sin ba ka keima pon he tiang he chu ka ti ve thin ania nakina ti indu le ni chuan pui indu chuan ka pui theyang cheu tia han ril riat kha tha chu ti ni lawa in van mol ta ke he tiang za poisa in siang thon mai tianga mi thil ti to nu wa soi sel vak te kha in ti fing ma se chung ko ta na buaina wa thlen tu kha kan ni thei ti kha kan riat thang kang te kha min kan len huna kan riat tur poi mo te ni se athu pui ber chu kan manner kan ba len na te chung ko om dan kha wa kan ni in kan ba len huna mi te wa ti buai tu ni lawa mi dang ta na mal somna mi ten lo leng le ro lo lenga karil rupo ha dam suai lom an lo ti thei tura mi te va len thiam hi atha buaina le harsana wa thlen tu ni lo hi itum thewang u ti kha ane ka som du chawani zawai chunga khlome